Indu tom na awang khan kan lo in ngai poi mo to na kanin mangai na awang khan kan lo in mamo ton ta a he in mamo ton na he kan zepa kanin hril ton fo lo chuan kanin hre chiang theilova rin thu in min mamo to lo ani ang midang amamo anga kai chuan engma ka ti sak thei a ring lo ani ang ti na awangin kanin hlat tial tial the enge ka ti thin eng hun nge ka man ka hril lo emo ka thil ti chan le awang te ka hril tak lo awangin emo min hril thin lo awangin zep tam tak le thuruk tam tak na ya kanin chua fo thina zing tho vele a min be thin tu le zan mut don a pianga min ti ti pui thin tura kan ngai khan an ti tak lo chuanin ngai dan tam tak di thei tura kan rin te awangin kanin kar chu alo nget lo tial tial thin beri lawila a hlim phian zo ka ngem ka biak fo hian min ning thinin ka hria hun thol siam sakta ila a hlim zo ka ngem kan ti lai khanin kanin ngai poimon achu zoi zoi na tlaniam tial tiala in bele don ta ila enge ka soi tananga eng tia bul tan chi nge ni anga kan ti tak sina chuanin in mel hria satli amai kan ni hun a nai tial tial thin in biak na atangin bul kan tana kanin ngai zon chung chuan kan bul tan ni a kan man ro poimo ber in biak na chu kan nei reng angai ani in biak na tel lo chuan kan ni thei lo awangin in biak reng fo lo chuan kan ni reng thei lo ani